laia hei vina Sazukmual ram ṭuma te Sailâm upate'n ṭuma te kanan fanga alo em sia kan lom em cho fangin lom te soina lam te po kan lam do na ti khan kan khuang po ten la han la ula lam theih han lam tiang u aroma ni hả sa tom ni chu ban huai chin lai khuaa mel lu huai dâu cả tin chuang là tôi ấp hiểu rồi. Ô. Giờ lên thu sớm cho nó chung boral không tiếng nghe. Ôm tuổi tuổi lăng in lắm xe mà cần đón hát tê xí lô boral mây. kan thlir mek hi Sazukmual ram mau sen zau chuan chung lama lom rual fe ho lo lam chho ani a mual pui lama fe an ni tihian social media site hrang te kan khomi ni lo te pon Sailâm lozawh tia upload te ka nual ma se hi lozawh ni lovin fe ho pa ngai an ni a lozawh hun trep twa lozawh tur urlâwk na te po ani tawng chu hi Sazukmual chuan chung mau sen ram khania peng an ron chuak trep hi mau sen per aliama khwan kan lo po oma an mani video original hi chuan zai an play a zai thiam deuh zai ma se copyright vela nge mahar satna ka hlo wangin an sai hi ka tilang lowa ke man soifya pa in ka ron tong ta ni hi lunglênthlâk du khop mai video in lo thlir wangin lom thu kan sei e